Ole, tuna chuan video toy te pakhat siam le kan du'a location ngani kan attendance kan buai nasar renga kan buai renga school location update tur te kan tia update dan tur te kan thlaka atira chuan masa chuan SMS atangin in update tur te kan tia kan update sual na salu tu ka chu wang chuan afu jok nan ti in office lama update turin vskmizoram.com ti turten kan tia athanin kan video te kan information te kan hmulo nge ni kan la update lo po kan la om nualin kan hria attendance ka ti thelo ti te kan la om nuala ka sei to angin mi then khati chuan call ten miron phone na whatsapp call video call ten te kan in ti sak vela ka sei to ang khan kati sakapui chin hi chu an la ti thei deuh zet la chu wang chuan website lampang hin ya kan han mo pu deuh thina ama ro chu ani che lo mo ni o ti hi chu ala ni a har sat na kan nei hi kan la mu fu che lo nin ka hria a ke mani lampang hian engani mechanic ang deuh hian ka te khina motor po a nung thei lova anun thei lo na chan tak kan juk hre chuan siama anung mai a tuna po hian location ngani attendance kan pe thei kan pek thei lo chan taka hi kan juk hriat chuan kan juk siam thei mai hian ka hre thina ka ring thina chu chu tuna po hian video pakhat karon siam le dona video ka siam tur hi in school location kha adik le diklo in en don ni mo in school location dik le diklo en dan karon sei don ni hetilaya me patanga ena zukti a location hetilai mi ne na chin chia en khatiang ni lo khan tuna chuan in school location adik le diklo en dan video toite karon ti don ani le masabera chuan kan school location kha kan han hong phodanga om je chu kan school location kha kan attendance pek na tura khan oma chu location chu adikem ti kan en don ani at location na kan sign in nga mani TMS a khan in sign in mela mani code khan chuan teacher sa mark attendance oma chuan mark attendance oma hetilai hnuai zo ka hi hnuai zo kai kan school location kha chun mai tu na kan location ni tai chu ain nga ma lo ngai lo ula he kan school location khania latitude ta 23.731900 longitude ta 92.624 something ani ta a hei hi kan school location dik taka niam ti kan zu check na tur video kan ti lang don ni a then chuan phone an khoi mai theya a then chuan computer an khoi mai the a thei ve ve a phone ani pon computer ani pon le chuan tuna hian computer ani jan copy paste kha a ola chu wang chen computer tang kan ti mai anga phone atang ti chuan hemi in location hi ziak chuak ula mo ala chi tan lang chi hi in ziak chuak anga chuan in chin che don ke chu ko copy paste thei mai don awangin ka ziak chuak lawang hei ka school location ani tu na ka school location VSK na min nei school ka oma mo ka ti khan kan school zo ka kha mundanga lo om the ni chu mi en na tura chu kan school location kha dik le dik lo kan enang chuan hei ka en ta ka hreta a phone atang nei chong ka seyang khan copy chuak ro wa hian ka chi le long chi ti chuan ke kan hong le anga ta hian Google Map ka hong don ani Google Map ka hong ang chuan nang ni chuan phone atang ai ti chuan in chin chia to chuan in chuak anga Google Map khan hong ve mayang chuan Google Map pa kan tilan address search address bar oma phone a chuan chunga khan om nei ta a heta hian kan location ni kan type don ani computer ani chang ka se khan copy paste thung zung theya ka copy paste anga phone ni chuan type in type don in copy thei chung copy tho ula ma se phone computer ka chu phone ka chuan in har sab deuh mai thei kan school location chu latitude ti ka da ma sanga latitude ka copy a ta hian ka paste anga chuan comma ka da ang chuan longitude thi ka copy le anga longitude thi ka paste le ang chuan phone ani chuan a latitude kha in chuanga comma in da anga a longitude in chu le ang chuan in fine ang he ti lai hi hei fine na nia hei hi
computer oh sorry mobile ka tin click mai anga ke chuan ka computer ni vào enter po ka me the he po ka me the ka du zo ka ti thei oh hei kan ti ve mai anga kan click anga chuan kimi ki aron zong don ta ni oh he ti la hi hei sen ma koron te ka zuk enang hei kan school ani oh ale ma tang kan school ani chiang hei kan school ani chuan ka school location hi ka school a om oh he tiang hian in VSK in school location omakha Google Map a lo type lut ula lo search ula hemi asen om na hi oh achi ti ni lo mai thei kan school chu antenna na tuna hian hetilai vel bor om tur om takani amaro che hi ein lat lova fit som vel bor so ni a fit som thum polo ni ta se metar som mo ang vel so ni a engma thamani lova chu hei hi in school bula khan asen hemi in search che khan he sena drop a hi pin drop a hi drop pin a hi in school bula omem in school bula om lowa mun sande ya om chuan in school location a diklo chuan in school location update in ngai chu in lo hria anga mi then khat khan school om rang chung pon ka ti thei lowa in te school a khan in omani mai thei in location nang ma ni your location a ka school a om pon ni mai thei ma se in school location zo ka school a khan om lo thei chu ma chuan hlat tewa om thei school in om bang khan ngai thari ngot lo ula in school location kha dikem ti kha in lo in check do ni oh chuan khan ni bang khan he tilaya ama kha school location check na na chuan he tilaya Google Map aten kan school te kan zuk zong thina te han kan zuk zong thina zuk zon mu mai thei lo te khom ta tu na chuan khateng lo khan a search bar a khan he tilai VSK a school location om sa kha in zuk la chuak anga a search bar a in type anga latitude in type ma sa anga comma in te anga longitude in type le anga in enter amo in search anga he drop pin a hi khami location a khan omanga chu a location omna chu in school bulani lo chuan in school location kha adik lo update angai school location update ngai zong zong khan in school location khalo update te kro tumi ni phot lo chuan in school location in ti sel phot lo chuan he attendance pek na location based attendance hi kan ti fel thei lawang chu wang chuan in school location hi lo ti fel vek phot ro le chitiang chuan in school location VSK om kha map a adik le dik lo in lo endonia